ole tun tum chu Photoshop manga Thlalak blur pa blur la ya kha pai dan de tiang kan dona omzia chuan thla te kan nula ta alo blur thin ta ni antiunan kan du thu ni kherlo khan alo blur thin ta ei mai vel khatiang chi kha alo blur me ti sharp dan a blur pai dan kan doni method chi ni oma tu na kan method man tu ra hi a tha zoka hi ti theizel la chu tha zok chan chu nge pakhat zok anga chuan high pass mangin ania chu Photoshop filter pakhat ani mo nge a pai lo lai te om deuh thina tuna mi chuna pai kim vek don ani Photoshop pi han open de phot be tiang Photoshop kan open a Thlalak kan elo lut don ni hei kan hmanga original hi hei amit te lo blur deuh ta tin amit mulai te poi sofa blur ma ta a he mui te po hi han en chiang chin te ra ti hian lo blur deuh ma ani du ai blur deuh ti ani chu hei hi kan pai don ani Windows computer kan man chuan control le j kha voi ni me tur ani voi ni background layer hi kan duplicate don ti ani chu layer thar top nge hong lovin kan duplicate don ni control le j voi ni ka meta chuan a chung zok hi hetien om ta a hnuai zok hetien om le ta a chung zok a hian active ani ti ka hriat tur ania kan du chuan ange hetiang le rowe min kan thla vek thei ni hei du le normal kan ti chinang chuan pakhat zok a hei du le vivid light chinang wa chuanin hei hi kan invert dol ani invert dan chu image menu kan luta adjustments a invert ti lo omani control le ai kan me khan ani a shortcut key khan te zelang ol sama chuan hei hi vivid light a kan da thei to kan da ang vivid light a kan da ti hian lom ta ni chuan hei hi smart object angin kan da nga filter a nge thil kan edit khan de tiang filter kan man khan i smart object kan man do chuan va edit thei to lo ta ni mo hei tu na mi ang te chu ti hian a sang sang kan zu thlangin kan edit le thea ma se filter kan man chun engma thei to lo ta ni filter kan man da chin ho bi kha chu wangin smart object kan convert tanga smart object kan convert chuan kan edit thei don ti ani chu he la tang convert for smart filters oma right click in convert to smart object bokain ang ve man thei ve ti khana lo ta ni chuan filter kan lu tanga blur a Gaussian blur Thlalak a blur pai tur han blur kan hmang tel de ani chu mo hetain kan ti sang lu tuk lovanga chan chu kan ti san tuk chuan a mai bol zong te kha alang chiang lu tuk don ani mo chu van for vela hin da tamai la sang hian chuanin multiple selection kan ti me hela hi ti hian a layer pani kan select ko pang control me chungin normal ti la hela layer one hi ka su meta chuanin control le g ka me khan and group dona tin hela when drekila hela ka su khoi fu hian group and group don boka a me ti dan sang omani ju shortcut mo layer a hian kai heta hin om bokani ten ka lo group ta ka group a hian a blend mode hi mo nisin khan vivid light hey vivid light kan mangta ni blend mode ta tun tum chu a group pa hian ainge a blend mode tan hian overlay kan thlang chuan ange atak lu tuk chi kan tu lo wangin effect tak lu tu ra kan pai do 85 vel ti sin taila before and after angin kan en chinang hei hi before ani ma chuan hei en chiang la ambit mu te hi hela hi alo blur de uta bit multe kan enge after en chinang ke
in pu thiam ang chu mo ti khan ti khan a detail khala lang chiang em ta ni a mui te po a ma chun ting hena blur ta tu na chuan ti khian a lo zia ta ya khabe te po hi ti khen lo blura ti khen kan eng lo ta ni chuan kan adjust le chinang ka ti san tu chuan ka soi tong khan khi mai bol jong jong hilang chiang em ta ni he ti hian alang chiang em a ha kan du lo ni chu wangin 4 kan a kan man khana tok lek ani ti hian a blur khan pai a hei hi before ania he after ti khan nge kan thalak kan lo lak fu lo de lek ang chi te ka tiang ho kha kan siam tha thei don ni next sa kain hule don nia